Hmui duk chungchang kan sawi tawh a, tunah chuan hemi kan hmai duk leh hei bakah hmai tuar chungchang hi tlem han sawi leh ila. Hmui duk chhan leh hmai duk chhan te pawh hi a inang tam a, tin a inenkawlna te pawh inang a awm nual bawk a. Tin, hemi hmai duk leh hmai chuar te hi mihring nun kalphung ve reng a ina chen a awm a, a chhan chu mihring kan upa a, kan taksa hnathawh hrang hrang te a lo chak lo chho ve zel a, chutah chuan kan vun te lo chuar a, hmai te pawh lo chuarin hmai te pawh a lo duk thin a ni. Nimahsela, enge vun chuar hma tur te hi kan veng ve thei a, hmai duk tur te pawh kan veng ve thei a ni. Hmasa berah chuan vun thak neuh neuh hi kan nei thin a, hetianga hmai vun te pawh thak fo thin. Hemi hmai thak ah te vun khawi laiah pawh kuta han hiah vak vak tiang te hi dim a ngai a, an chu hmai te leh vun te pawh a duk duh a. Tin, arngeng te pawh thenkhat chuanin kan deh a, zawngchhang kan zawngchhang a, kan deh mawlh mawlh mai a. Kan han deh khan ser a siam a, ser kha a lo duk a, kha kha a reh har tawh em em thin a ni. Tin, vitamin C oil te, licorice zung tanga siam leh kojic acid ointment te a awm a, heng hian tyrosine hnathawh a ti tlem nge a veng a. An chu tyrosine hianin vun ti dum thei melanin siam chhuah kha a pui a ni. Tin, vun tana pawimawh enge hmai duh loh nana pawimawh pakhat leh chu hmai hi hnawng tha tur a ni a. Chuvangin kan hmai hnawih hrang hrangah te hian moisturizer hi tel thin sela hei hi a pawimawh a. Hydroquinone ointment a awm a, hei hian hmai duk te pawh a ti zia awm ve thei. Mahsela chemical thil te anih vangin hman fimkhur a ngai a, hmai sensitive te pawh a siam thei a, hman fimkhur tur a ni. Tin, arnge enkawl uluk khawih khawih loh kha pawimawh a, tin nisa hnuaia awm hi hmai duk leh hmai chuar hma chhan pakhat a ni a, hei pawimawh khawp mai a. Nisa awm tam loh tur a ni a, pawn nisa kan chhuak te ni chuan sunblock te hman a pawimawh khawp mai. Tui in tam a pawimawh a, sawi lo sawi hnu in zu leh hmuam ruihhlo zu hetiang te hianin hmai vun a ti ro a, hmai vun a duh duh a, hmai a chuar hma thin. In boruak thianghlim te pawh kan mamawh. Bakah chaw tha te pawh kan mamawh. Taksa ina thil tlak chham a neih chuanin vun in a tuar ngei ngei, hmai vun pawh tui vun a tuar a, vun te pawh a chuar hma a, a duk hma thin. Chaw tha tih hianin taksa mamawh protein, fats, carbohydrates, vitamins leh minerals hrang hrang te heng te hi kan taksa mamawh tawk hi kan lak luh hi vun tan pawimawh hle a ni. Tin, sathau mum te kan insum a ngai a, thil thlum te pawh kan insum a ngai, heng te hi a pawimawh vek a. Tin, vitamin E leh aloe vera te, a mum ei chi leh a tui te emaw, ointment te pawh a awm a, tin heng bakah hian nimbu tui hnawih te, Alu zai leh pa hnawih te, fanghma hnawih te, tin thingfanghma hei a chhung tih diaka hnawih te, tiang bakah purun sen, apple cider vinegar te, coconut oil te pawh heng te pawh hi tangkai vek mai a. Tin, tawpa tangkai leh pakhat chu strawberry hnah hi a ni a, kan huan velah te strawberry a awm chuanin a hnah kha kan sik ang a, Kha kha kan rawt kawi ang hmai hnawih theih turin. Tichuan hmai kan phih ang a, hmaiah tian a bialin tian tian kan hnawih ang a. Tichuan minute nga atanga minute sarih vel tan kan chih ang a, tichuan hmai phih hmai kan phih fai leh ang. Khang te kha thil tangkai ve a ni a. Hmai duk tih rehna emaw, hmai chuar tih rehna emaw enge hi Magic ang hi awm chuang lo a. Hei kan hmuh angin laser therapy te, chemical peel te chu awm. Tin, tunlaiah plastic surgery te pawh a awm a, midum negro te pawh sap angin an lang thei. Michael Jackson te pawh a hnu lamah chuanin sap ang maiin a ngo tawh a, heng hi chu thil dang daih a ni a. Hetiang te kan va ti, khatiang va ti kha thil tha ber pawh a ni chuang lo, a hnuah side effects tam tak a nei. Chutiang a nih loh chuanin magic hi a awm chuang lo a, tuna ka han sawi te kha thil ho te te angin a lang na a, mahsela hrisel nan hianin thil ho te te anga kan ngaih, kan ngaihthah si hi a lo pawimawh em em tih hi hriat tur a ni. Tin, vun nen kaihhnawih chiah loh mai thei a, pawimawh deuh pakhat chu rilru hi a ni a. Rilru hahdam te hi a pawimawh hle mai. A ran chu rilru leh taksa hi a inkungkaih tlat a. Rilru nat chuan taksa in a tuar a, tin taksa nat chuan rilru pawhin a tuar ve mai. Kan rilru te hi kan hmelah te hian a lang chhuak a, hemi a lungngaihna, thinrimna, nge enghelh i pikna hetiang zawng zawng te hi taksa hian a lang chhuak a, kan lang tar bawi bawi thei a ni. Heng vang te hianin hmai te pawh duk a, hmai te pawh chuar hma mai. Chuvangin heng te hi hria ila. Harsatna te chu mihring nun a tel a ni ve a, harsatna kan hmachhawn dan te pawh a pawimawh a, thil reng reng a eng zawnga thlir thiam te, A chhan a lak thiam te leh rilru leh rilru hahdam taka awm tum te hi taksa tan a tha a, vun tan pawh a tha tih te kha kan sawi belh teh ang.